Pathian thu hi ngaithla ang u. Josua bungkhat chang nga atang hian chang kua a vaiin ka chhiar lo vang a, a pawimawh zual lai. Pathian thu i ngaithla ang u. I dam chhung zawng tumah reng rengin an chelh lo vang che. Mosia hnena ka awm ang khan i hnenah pawh ka awm ve dawn e. Ka ti thlawn lo vang chia, kal pawh ka kalsan tawp lo vang che. Chak tak leh huai takin awm rawh. An thlahtute che chhama pek ka lo tiam tak ram kha heng ho hi i luah tir dawn si a. Thu ka pe che ni lawm ni? Hlau suh. Chak tak leh huai takin awm rawh, zam hek suh. Lalpa i Pathian chu i kalna apiangan i hnenah a awm zel dawn alawm. Lalpana thu kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Hei zaninah hian tlangval Vanlalnunfela, Malsuri, Home Mission South Zodin, Tlabung Zodin veng bial a missionary tur kan han thlah thei hi Kohhran ho tan malsawmna a ni tih kan hria a. Zanin hun hi Kohhran Committee in kan rel lai chuan Pastor ho ngeia he hun hi hman kan duh a kan ngai hlu hle a ni. Amaherawh chu kan Pastor rawn awm thar an ni a, an bial fan vawi khatna chuan Mari West Kohhranah an hman avangin chu hun chu rem lova zaninah hian he mawhphurhna rit tak mai Kohhran ho aiawh a amah thlahna thu chah sawi hi zaninah hian ka koah a lo tla ve ta a ni. Nikum hmasa kum 2022 khan nula baby Lalroluahpui Rurang Bomdila Arunachal West Field a awm tur leh tlangval Lalruatsanga Sangtea Saint Peter's High School Madhuri Pathar Arunachal West a awm tur te March ni ruk chawhnu Pathianni chawhnuah khan helaiah hian missionary pahnih kan thlah a, tichuan a kum hnihna hnuah Zaninah hian Fela kan han thlah leh thei hi kan Kohhran tan mel lung pawimawh tak zaninah hian kan phun a ni tih Kohhran ho ten hria ila. Anmahni mai ni lo kan Kohhranin malsawmna kan dawn ropui tak a ni tih zaninah hian Kohhran ho ten hre thar ta ila a tha awm e. Hei kan Kohhranah hian missionary Tunah hian panga kan nei a, zanina kan neih tur nen chuan paruk an lo ni dawn ta. Missionary kan han neih te thenkhatin min pension san a, thenkhat chuan khiang an awi a, inti teh ang. Nupui pasal an nei a, pasal an neih kha chuan nihna takah chuan kan ta kha ni tawh bar lo. Kohhran dang ta khan lo ni tawh si a, tin thenkhat kan kohhran min pem chhuahsan bawk a, pun tual tuar a har khawp mai a, kan phai leh tial tial ve deuh thin a, engpawh ni sela a pung zawngin kan la che zel turah ngai ila, kohhran ho tan zaninah hian malsawmna ropui tak a ni. Chuvangin zaninah hian thuchah tura ka rilrua awma chu i Kohhran a tir chhuaktu vawiin chawhnu khan a tir chhuahna tak hi chu Synod Mission Board in hun a nei tawh a. Keini Kohhran hi chuan zaninah hian kan Kohhran atanga chhuak tur a nih avangin tlangval fela hi kan lo thlah a ni. A thlahtu Kohhran hian tih tur kan nei a, chung kan tih tur thenkhat te chu Han sawi hlek kan duh a, chumi piah lamah chuan a kal chhuak tur tan thuchah chhawng hnih chu ni thingpui in chu a ti chak hman mai thei e. Paul ni sela, i zainah hian kan rilrua kan hriat reng atana kan duh hmasak chu Kan Bible chang chhiar hmasak ni lo khan Marka bung 16 chang 15 ah chuan, Tin an hnenah khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hi hril rawh u tih kan hmu a. Hei hi Lal Isua thusawi pawimawh tak, a thih dawnah Kraws a an khen beh dawn tih hria a, a hun tawp a lo hnai a ni tih a hriat a, A zirtirtena an hriat ngei ngei tura an ngaih pawimawh hle tur leh an ngaih pawimawh number one tura a thuchah chu khawvel zawng zawngah kal ula thil siam zawng zawng hnenah hian Chanchin tha hi hril rawh u tih kha Lalisua thuchah pawimawh tak a thih dawn hnaih a, a thuchah a pawimawh em em mai kha a ni. Hei khawvelah hian mi chi hrang tam tak duhzawng inang lo tak tak te kan awm a, tin kan lawm zawng te pawh a inang lo a, kan mamawh zawng pawh an inang lo. Amaherawhchu kan zavam vai a, kan mamawh tlan vek pakhat thil pakhat chauh awmaherawhchu chanchin tha hi a ni. Chu chanchin tha hmang chuan miin he khawvel ata van nun a nei dawn a, chu mi chanchin tha kengtu tura, chanchin tha hril tura a tira te chu Kohhran ho te kan ni a, Kohhran chu Kohhran ho atang chuan zalinah hian kan intir chhuak, kan inthlah mek a, a thlah tu dinhmunah Kohhran te kan ding ve a, keini Kohhran ngei pawh chung zinga kan awm thei chu zalinah hian lawmna chang hria ila a tha awm e. Tin, he khawvelah hian tumah kum hlun tur kan awm lo a, chatuan daih pawh hi tumah hi kan awm lo a, tin thil dang pawh hi chatuan daih tak tak hi a awm dawn chuang lo. Amaherawhchu chatuan daih thil pakhat awmaherawh chu chanchin tha hi a ni. Chu chanchin tha miin a nawt avang chuan Chatuan nunna a nei a, he khawvel thil zawng zawng ama nunna nen lam pawh lo boral mah sela, chu chatuan nun nei a, he khawvel a chhuahsan chuan a tan hmun siamin a awm a ni. Chu chanchin tha puan darh mite hnena hriattira chu Kohhran ho mawh a nia. Kohhran ho tih tur a hnapui bera chu Kohhran hovina a hnapui bera chu chanchin tha rawngbâwl hna hi a ni. He chanchin tha rawngbâwl hna hi mihringte hnena pek a nih hi kan vanneihna a ni. Vana vantirhkohte hnenah pawh he mawhphurhna ropui tak hi pek a nih hauh loh laiin keini misual, keini awm tha duh lo fo, amah hawisan fo tu leh amah sawmna hnar fo thin tute hi zaninah hian chu chanchin tha puang darh tura sawm leh mawhphurhna pek chu kan ni. Tin, zaninah hian a lawmawm leh em em na pakhat chu mifing leh remhria te, mithiam leh a thei bik te thlang lo va, keini mi mawl te te te, keini amah hriatna lama mi ropui tak ni lo te, Thlarau Thianghlim pawlna tunah chhah taka dawng lem lo te pawh chu chanchin tha hril tur chuan kan zavai hian koh kan ni. Chanchin tha hrilh hi Pathianin a ngai pawimawh em em a. Isaia bung sawmruk chang 12 ah chuan, I rawngbâwl duh lo hnam leh ram chu an boral dawn si a ni. An boral dawn si a, ani chung hnamte chu tihchhiat hlavin an awm ang. Chu tihchhiat hlauha awmna ta tlan bo tur leh chumi chhiatna tlansan tur chuan chanchin tha hril hi kan kovah a innghet a ni tih zaninah hian hre thar ila. Hei a tir chhuak tu tur lam kan ni a, he kan missionary tirhchhuah i ti mai ang, kan kohhran atanga chhuak tura inpe hi danglam bik a siam a ni lo. Nichinah khan a rawn ding a, a hmel kha missionary a inpek hma leh a inpek hnuah khan danglam pawh a awm chuang lo. Tin, bik riauna pawh kha a awm chuang lo. Ani ang angin a chak lo ang angin Pathian rinchhanin kal turin a inpe mai a ni. Chu chu keini tan hian a tir chhuaktu a hmun thu ho tan hi chuan Tawngtaina kan thlunzawm tlat a ngai a, ram thim ram ro su tur a ni tih hria a, thahnem ngai taka tawngtai a chelh tlat turin zainah hian Kohhran hote inbuatsaih la, tin missionary te hian i. Keimahni ho a kan Kohhrana kal chhuak te missionary te hi kan beisei sang viau thin a. Hei ani hi nichena kan sawi ang khan engmah bikna hran a nei lo. Kan Kohhranah pawh mi langsar tak a ni lo a, hel zanina rawn ding chhuak kha tam tak tan chuan kan vawikhat hmuhna te pawh a ni maithei. Tin, Kohhranah nihna pawimawh tak chelh sa pawh nei lem lo. Chutah chuan a pawimawh ta chu a hlawhtlin dan tura hi keini tawngtaina a zir hian a ni. Kohhran hote tawngtaina a that chuan a ban tha chak deuh ang, a zuan a zang deuh ang, A zen thuk thei deuh ang. Chu mawhphurhna pawimawh tak chu keini Kohhran ho kutah hian kovah hian a tla a ni tih hria ila, Thlarau Thianghlim nena tih takzeta rawng a bawl theihna turin Lalpa hmaah i kunpui thin ang u. Tin, a dang lehah chuan missionary ten an an mamawh tak chu Pathian lova an mamawh em em dawttu a hi chu ngaihsaktu a ni. Amaherawh chu nula ho khan va sms fo tur pawh ni lem lo, va whatsapp deuh a tha em va tih deuh fo tur lam pawh kha ni lutuk lovang. Amaherawh chu kan ngaihsak an ngai a ni. Kohhran ho ten kan ngaihsak an ngai. An chanchin kan hriat fo a, hmangaihna nena kan thlun zawm a ngai a, i ha em enge in dinhmun tia kan ram chin kan va zawh fo te hi kan tih ve mak mawh a ni. Tin, keini lam mawhphurhna tawp ber atan chuan missionary te rawngbawlna chawikang zel tur leh ram an lak belh zelna tur hian Keini lam hian kan insen ve ngai ni tih hi hriat tur a ni. An hmalakna a zawi deuh nia kan hriat chuan a aia tam sen kan la ngai a nih hi tia rilru kan put a pawimawh khawp mai. Missionary, mission rawngbawlna atana engmah kan pek ve loh chuan Kan missionary zawng zawng te hi ko kir vek ang u kan tihna a ni. Zainah hian in ngaihtuah chiang teh ang u. Tin, tun hma aia kan chhungkuaina mission rawngbawlna kan pe tlem a nih chuan ho u missionary te hi i ti tlem ang u kan tihna a ni an ti. Ni theiin kan hria em? Tin, nikum aia Kan pek tlem chuan kan pek tlemna zat ang zel khan missionary hi i ti tlem tial tial tih ang u. Chu ni chin a mawhphurhna pawimawh tak kan nei a kha. Keini lam kan pen chhuah loh hi chuan thil pek rawngbawlna nena kan pen chhuah loh hi chuan i ti tlem tial tial ang u kan tihna lo nia. Kohhran lam hi kan lo inchhek arbawm lutuk ang tih pawh a lo hlauhawm khawp mai. Kohhranin missionary rilru a bansan chuan a inngahna Lalpa a man nawn tir a ni. Chutiang kan nih lohna turin Kohhran hote tan lak kan ngai a ni tih zainah hian hria ila tha awm e. A pakhatna. Tin, tunah kal chhuak tur lam tan hetiang hian ka rilruah chuan a awm a. Nia, danglam bik taka rawngbâwl tura duan a ni lo va. Amaherawhchu chu zanina a danglam bikna erawh hi chu missionary tura a inpekna hi a ni ta a ni. A inpekna chiah khan midang lamah a siam a. Chu chu Zainah hian Kohhran hote pawn kan pawm thiam a pawimawh ta hle mai. Hnathawhna hmun tur thlen hian hnathawk tura inpek leh zel pawl a ngai a ni. Mak ve khawp mai an ti. Hei, nihna takah chuan missionary hnena thuchah han sawi tur hian vawi khat mah ka la kal si lo. Missionary hian A sawi dan chin pawh hriat thiam har hle in ka hria. Mahni lam han in en phei chuan insitana khawp mai a. He mawhphurh hna hi he maw rawngbawlna ropui tak ni si a thlahna thuchah han sawi tur hian ka insit hle nghe nghe a ni. A inpekna inpek leh zel ngai lai a kha a ni. Tuna inpekah hian keini chuan kan en thup mai a, amaherawh chu amah hi a va kal tak tak a va thlenah khan inpek leh zel a ngai dawn tlat. Lal Isua meuh pawh kha Kraws an hmachhawn dawn tak tak kha chuan a thei hram chuan he no hian he no hi pumpelh a duh a ni tiro. A theih chuan he no hian mi pel lul rawh se a ti ngawih ngawih mai a ni. Kan tan a rawn inpe tawh pawh khan An rawh rawng an bawl tak tak a, a tawp an thlen dawn kha chuan a theih chuan he no hian min pel lul rawh se a ti mai. Amaherawh chu a tawpah chuan i thu ni seng Lal Isua'n a pa thu tura engkim an dah chiah khan khawvel chhandamin a awm a ni. Chu lai chu a pawimawh khawp mai. Inpek zel a ngai a ni. A pahnihna, mahni intiruak nasa ngam apiang an hlawhtling thin. Taksa ah mission field a awm reng si. Mahni duh zawng leh chak zawnga inlamuk a awm ve theih an ti. Krista pawh khan mahni lawmna a zawn loh kha. Zainah hian missionary a chhuak tur hian hre thar sela a tha awm e. A dang lehah chuan Missionary chuan a chakna leh theihna rinchhana rawng a bawl chuan a zam thin, a beidawng thin. Lalpa leh a chakna rinchhana rawng a bawl erawh chuan nasa takin rah a chhuah thin. Chutah chuan malsawmna a awm thin a, i chakna ni lovin, kan chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin, ka thlarau zawkin le tia miin tih tak zet a rawng a bawl chuan chutah chuan malsawmna a lo awm thin a, chumi phenah chuan chumi piahah chuan malsawmna a lo awm thin a ni tih zainah hian hre turin Kohhran hoten kan duh a ni. Chanchin tha hi lui luang ang a ni a, tui chu thlang lam panin a luang zel a, tlang te, lunglian te lo awm bawk thin mahsela luan chhuahna tur a zawng zel a ni. Chutiang chiah chuan he chanchin tha hi luan tir zel turin i theihna apiangah tang la kan duh a. An lo ei lo viau a nih pawhin, an chak lo a nih pawhin pawm turin zirtir rawh u tia Lal Isua'n a zirtirte hnena a sawi ang khan pawm tura zirtir hram hram turin Pathianah chakna la thar thin turin kan chah che a ni. He thu hi sawi huphur awm tak point niin ka hria. Pathian hnena kan inpek hian Lalpan bat keimahnia a nei let hran lo. Compensation min pek a ba lo tih hi. Chutiang compensation Pathian hnena beisei chi reng reng eng rawngbawlna ah pawh an thleng sang thei lo. Keini ho ah pawh ni tho mai tiro. Kan inpe ve a, a tan kan theih tawk a luan liam kan duh a, kan han ti ve a, marawh chu beisei let kan nei fo mai. Chu chu rawngbawlna dik kawng chu ni si lo. Compensation a pek loh che pawhin tang ral reng che tiin kan chah che a ni. Rawngbawlna hmun thlenin a lo va nep em tih awl tak an ni, an ti. Eng pawh ni sela chutiang hun a lo thlen pawhin chakma ho zinga i awm rei deuh a nih pawhin. Pathian hnen atangin thil ropui tak beisei la, Pathian tan thil ropui tak tih tum rawh tih William Carey-a a lo sawi a kha. Zainah hian Kohhran hote pawhin kan chah duh che a ni. Thlarau lam thuchah tawi tea han tlip ka duh chu ka Bible chang chhiarah khan i dam chhung zawngin tumah reng rengin an chelh lo vang che. Mosia hun a ral a, Mosia a thi a, Israel fate chhang chhe taka Kanaan ram pana an kal kha Josua kutah chu mawhphurhna chu a lo lut ta. Mo Josua kutah mawhphurhna pawimawh tak mai a lo tla ta a, a hau tak dawn a, a hlauhawm dawn avangin Pathianin Josua hnenah, Hlau suh, ka awmpui ang che, chak tak leh huai takin awm rawh. A hlauhawm dawn avangin Pathianin chak tak leh huai takin awm rawh, a ti a ni. Hmun ralmuang hmachhawn tur ni sela, chak tak leh huai takin awm rawh tih a ngai lo. Amaherawhchu, Israel fate chhangchhe taka thlaler ram ro an kalnaah khan chak tak leh huai taka an hruaitu a awm loh chuan An ram tiam an thleng dawn lo tih Pathianin a hria a, Josua hnenah chuan chak tak leh huai takin awm rawh, i hnenah ka awm tlat dawn alawm, zam suh, a ti. A pawimawh khawp mai ti rawh u. Mosia hun lai kha chuan nia, Pathian khan a hruai khawp mai, tuipui sen an kan a, thil theih lo kha Pathian chakna ringin i ti mai ang. Tin thla leh ram ro a kawlh vul mai kha an pal tlang a, keini ngial pawh inchung lai te chu kan zuk pal tlang ve tawh ania bus in. Rapthlak tak a nia aw an kalna lai te kha. Tin, tui te pawh neih loh pawh khan tui a pe mai ram ro ah khan. Tin, an rilṭamin mana pe a, sa an mamawhin va hmim A pe leh mai a, a free in an dawng a ni. Mosia hun laiah. Mahse Josua hunah hi chuan Kanaan ram an luh dawn tak takah erawh chuan thupek a lo dang ta a. Pathian pawh khan hlau suh, zam suh a tihna chan kha anmahni ngeiin an ei tur an thawh chhuah ngai dawn ta a ni. Hmelma hlauhawm pui pui mai, Zebuk ho te, Hit te, ral hrat zet zet mai khan hmachhawn mawlh mawlh mai a. Heti hunah hi chuan Pathianin an hmelma te kutah chung Juda ho, Israel ho te chaw tur chu dah tlat tawh a, an zuk thawh chhuah ngai a. Anmahni lai an zuk nawr chhuah, an zuk laksak loh chuan a thlawnin mana a pe tawh lo, vahmim a pe tawh lo, tui pawh pe ngawt tawh lo. Chu lai tak chu ni. Raldo miten an ei tura chu an hmelma te kutah a awm si. Chuvang chuan chak tak leh huai taka awm a lo pawimawh ta. Zaina hian kan unau kan thlah mek pawh a ei tur tak tak leh Lalpa tana mite a hruai tak tak theihna tur chu Lalpana a pek sa lamah ni lovin amahna a nawr thlen chin apiang, a i rah chin apiang chu i ram a ni zel ang. Chak tak leh huai takin awm rawh tih hi zaninah hian Kohhran hoten kan chah che ni. A pawimawh khawp mai. I rah chin apiang i ram a ni tawh dawn. I rah bak chu I ram a ni thei dawn si lo. A pawimawh hle mai. F Than Chhuma khan hla pawimawh hla hmuh ngaihnawm deuh mai a sawi a. Lalpa kal tura min duh hma hmun apiang chu tlang sang tak leh tui phone vel kar pawh ni se i thu leh kraws mawia min hum min thuam chuanin i hmangaihna thu hi ka hril zel ang. Setan ral lian chu hlau lovin kal zel ang che tawp na thleng a, i hnen a awm zel a ti a me. Thu a pe che lawm engah engmah hlau suh, chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh. Pa thutiam a danglam lo a nghet fo thin, engmah rengin a ti buai lawng che tiam a che a ti tlat. Zainah hian Zam tur kan awm lo ve. Keini Kohhran ho ngei pawh hi engtik lai pawha Setan ral lian kan beihnaah hian zam tur kan awm lo. Ho Lalpa chu en ila, kan rah chin apiang hi kan ram turin min pe a, hlau suh ka awmpui ang che chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh. Kan zavai hian min ti. A kal tura chauh a ti a ni lova keini pawh hian he khawvel sual leh tha indohna hmunah hian chak tak leh huai taka awm turin Lalpan kan zain min siam rawh se. Lalpan a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se.